Kan fapa hi infantile spam a nia, phai lama refer kan nih chu hetah enkawl theih si lo a. Mahse, ni ni khatah hian vawi ruk vawi sarih vel hi a ring hi a bu reng a, a into a, chu chu a lu hi bawk lo pawh awm mang lo a ni. Zaninah chuan engmah kan hre lo, inkhawm kan rawn kal atangin a bu lo a, tlaiah hian vawi li vawi nga vel a bu ngei ngei a ni. Engmah hriat tur a awm tawh lo. Hallelujah! Enge kha a natna hming kha? Infantile spam. Spam. Kum hnih vel a awm tawh chutiang chuan. Tin a bu thin a, zan atang khan a bu tawh miah lo va. Bu tawh miah lo. Hallelujah! Lalpa chu fakin ka lo tawngtai sak ang rawn chhuah tir ve leh rawh le. I natna an chhia chu tuna Isua min tih tawh ni se, damna thutiam chu Isua mingin i hnenah lo thleng rawh se. Chu thutiam i chan loh nana luahtu natna sipai te chu Nazareth Isua Krista mingin kan hnawt chhuak a, tunah hian i ring vu thin te, i lu ti pawng a tinatu sawng sawng natna an chhia i dam nana luahtu thutiam i chan theih lohna chu Nazareth Isua mingin kan tawp a, tunah i lo tawh zawng zawng Isua mingin nei kir leh vek ang che. Phuarna Isua mingin kan phelh e. In zalen a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Pathian hriak thihna a chhah tak zet a ni.